Aw vawiin hi ni 19 April ni 19 a ni a, Save Tlawng River Project kan kalpui tur kha flag off program kan hmang tawh dawn a hei. Ta kulh tawh mai a hei. East India Campers te, Zotech Adventure Club leh Mission Vengthlang Adventure Club te tangkawp ina program kan buatsaih a ni a, hei helai hi a buaipui tu lam. Aw hetah Pu Robert-a te Ren te te leh Saw Joshua te aw Ren Zavi te Marawi Elesa hei Pu Vala a ni bawk a aw an buai phei khawp mai a sawtah sawn ka nupui fanau te an awm ve bawk a dar sawmah hian kan tan dawn a hei la ri lo tunah hian lunglei kan pan phei dawn a ni. Vawinia kan project Seftum River Project a hawmna kan han nei thei dawn a, helaiah flag off program te kan han ti thei dawn a. Vawinia hun rei kan hmang lo vang a, lunglei te la kal phei tur kan nih avangin vawite helaiah kan hmang dawn a. Sum tam tak laiin puithat hi an chhawk a ni a ti a, tangka erawh chak laiin duhsakna a inang awm. Doctor Rozama, IAS, Hmeichhe kan lo leng zel dawn nia. Chuan kan hunserh inhmansak tu hi Pu Bi Puithan Ruala, Jubilee Presbyterian Kohhran Mizo Leng a ni. Chuan kha bak kha chu mimalin kan ti lo mai ang a, a aw chu kan hre vek a. Mizo Leng khan adventure club atanga kan kal chho chauh kha savai in ti mai a. Zotrek. Aw ka lo kal ve zel e. Chuan East India Campers te. Chel nen leh vawiin a lo kal khawm khawm te a sai chu ve ka duh cheu a, an pe pawh aiin tawngkam hmun khat vek an sawi ka duh a, hei kan kal khawm hi kan en a, nangmahni pawh kan en khawl ula, tlem te tak rilru a kal khawm kan ni, ka rilru hi a kal a kal ve a, tunlai kan boruak ah te. District a ka awm lai te pawh a ni a, heng lai kan awm chho thleng pawh hian a thil a tak tak a tih hmasawnna kan tih te pawh hi a tak tak a hmuh theih hi a pawimawh a ni tih hi kan chang thlan a ni thin. Thil hi a phaw vuak a tih mai a, Thahnem ngaihna tel chuan si lo a tih liam a, eng emaw a mite bengkhawn ni a, tunlai tawngkam taka lar puina tura hman mai thil tih te hi thil awm thei deuh mai a ni a. Marawh chu tunah hianin mipui pawh kan harh zel in ka hria a, thil reng rengah hianin a tak a awm em, result a awm em? Tihna zawhna chang te kan hre chho zel in ka hria lawmawm ka ti a. Hei kei chu sorkar lam atanga lo kal ka nia, sorkar secretary kan ni ta a. Kan sorkar te pawh hi kan van nei tlat hi sorkar hnathawk kan tam em em a. Marawh chu thahnem ngai taka thawk hi engzat nge lian tih hi zawhna lian tak ni tho tho in ka la hria. Aw, ka ti lo vek a. Hianin Tual takin kan program malsawm sela, hlawhtling taka kan program anga kan kal thei kan duh a ni e, a lo awm e. Ho ti tak tak leh chul ti miah lo kha mi tam tak a lo leh dawn a, kha kha chu i thlang lamah khan kan tah thiam leng a, hetiang mihring hi chu khawvel eng ang vel hrim hrim a ni tih ka hriat ve leh tawp tur a nia. Kan kal dan tur kha hemi zawh hian chhuak nghal turin in ready in kan awm tawh sa backup team te backup team te leh hei Roma te leh khilai a hun hmang tu tur te ih lunglei ah an chho anga khilai ah circuit house ah riahna hmun an be fel vek a chutah chuan break a naktuk lamah Zobawk a yma te leh PC te nen khilai ah ih a hun pangai zawk ah an chhuah dawn a. Vangtung an an luh thlak laiin hun hman leh tur te a ni tih te kha kan sawi hmasa duh a ni. Aw Backup and Medical Team tih leh Save Tlawng River Project Lunglei to Bairabi. Motor hman tar kulh mai a tin adventure club hrang hrang te kan thawk ho a East India Campers Adventure Club club leh Zotrek Adventure Club te Mission Vengthlang Adventure Club te aw chuanin hei Noah a nia aw ni hi backup team ami tho motor nei tupa a nia chuanin Sena awm bawk a aw hu ni khu medical lam chuan Thanpuia hi backup team leader a ni LS anga secretary a nia chuanin umm U Vala leader a ni aw management lam leader a ni aw chung chu nia chuanin kei hi Rome a a kal tur ka ni. Aw tunah hian dar sarih leh minute hnih a ni a. Lunglei Circuit House kan thleng chiah kan thlenna tur a ni a hei. Lai backup team car a lo thleng motor lo thleng chiah bawk a hei kan phei na a ni a hei kan han in load unload fel ang a umm chuanin kan lut chho dawn a ni chuanin kan han hahchawl vang vang ang a zanin chu. Vawiin hi ni sawmhnih April ni sawmhnih a nia chuan Tukuala chhan ve hei thli leh ruah bei nasa khawp mai a Lunglei circuit house atangin kan chhuak phei dawn a program. Kan hman tur te kan hmang thei lo a Pu Vala leh kei leh Alex an awm a chuanin khi lama khi kan backup team te an awm a kan phei chhin phawt ang a hei thli leh ruah bei nasa khawp mai a kan ti hlei thei ang em a vawiin chu program a buai deuh hlek dawn a ni. Vawiin hi April ni sawmhnih sanghnih sawmhnih pahnih a ni a hei tunah zingdar khua leh a chanve a ni a circuit house Lunglei DC circuit house kan chhuahsan chiah a ni kan hmaah hian Rome leh Uvala leh Wales te chuanga keini ah hian hei backup team te an awm a ni. Hetah hian ria hi a Tunah hian tlawng tar kan thleng a Lunglei hei hi district park a ni a tah hianin programme kan nei dawn a ni tihian a awm ho a tah hianin min lo hmuak tu te an awm a umm hetah pu Roma aw kan thian ten min rawn kalpui a nia aw pu Alex-a te lamah Lunglei lam atangin Thanpuia leh Pu Vala leh Sena an awm bawk a ni hei hi tuna Aizawl tui tlan tlawng hnar kha a ni ta a ni hei tlawng hnar tak tak a ni a tah hi chuanin tunah chuan hei ruah tla mahse April thla la nia tui hna hi a la awm loh vangin ti lamah phei chuanin hei tui hi a luang ta miah lo a Aizawl kan tui tlan te pawh hi a kang chat kan tih fo te pawh hi awm lo hran pawh a lo ni lo va tihianin plastic bottle ho water bottle te ti hian leh frooti bur te kan hmu a khu tikhuan a bawlhhlawh lo theih lo a ni tilai park awm hi pawi em em mai a Aizawl kan tui tlan ber mai hnarah ti hian park alo awm te hi ah lehlam zawng kawng zawng ngaihtuah chuan rilru a natna chen a awm a mipui tan thil tangkai ni bawk si huat leh theih si loh a ni a amaherawhchu heng te hi awm lo thei sela tui hnar te hi an hum halh zawk ila ah keimahni mipui tan pawh a tangkai bawk dawn si a. Hei tunah hian tlawng hnarah kan Helai englo ah khan kan han chho mek a, tui hi March thla vel atanga kang chat kha a ni a, chuvang chuanin tlawng hnar hi kan humhalh thiam a pawimawh khawp mai a, humhalh han tih ah khanin hei ngaw te an thing phun te an lo lo ti thar nasa em em a, chu a ngaw hi an ti thar nasa a, thing te pawh han en ila hei thing lian pui pui te helai hi eng anga hmalakna tur nge ka hre chiah lo le an lei laih hi tui khuah an siamna tur nge ka hre chiah lo a. Chung vel te chu ni a hei theihtawp kan chhuah tlan hi a ngai tak meuh meuh a ni. Vawiin hi khua a tha lutuk lo a hei ruah sur deuh char char a tunah hian sur a sur bang deuh chiah a chuvang chuanin vawiin hi kan programme ang kan hmang hlei thei lo a ih join yma lam te leh District Adventure Club lam te aw kha khan lo kal ta aw Serkawn Adventure Club lam atangin lo kal bawk a chutiang chuan hun kan han hmang a ni a a nuam khawp mai a. min lo dawng sawng tha a. Chuanin hei ka t-shirt hi tun tlawng dung zawh chhuah a ka hak turin Victor an min sponsor a ni a. Aw Save Tlawng River Project first day a ni a kal thla mawp mawp a. Zanin ah hian mau sen riak tha dawn a pawh thla hman tur ah ngai la tin a kal helaiah chuanin a lui a la te a. A kal a la har khawp mai a, a kal zung zung theih lo a, lehlam lehlam a kai tawn deuh chhen ngai la ni a, chuvang chuan la har khawp mai a, hei tunah pawh rual a tla sep sep reng a, chutiang vel chu a ni a, dungin a kal chak theih loh, umm an kal zel ang. Aw chang chuan ti hian mi nu lah te kai lawp lawp a ngai a, inthlahrunawm khawp mai a, hei helai hi hei hi tlawng lui mai kha a ni ta, erawh chu ti kai lawp lawp kha a ngai thin a ni. An huan te pawh khan hawh lawp lawp a hei tin an thlai ti chhe lo zawngin kal hram hram te pawh kan tum ang a income project ah te pawh sponsor tha tak tak kan hmu a kan lawm a chungah khan lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni lei hi dup khawp mai a ka bag ah te hi hruai te a gear up in a min sponsor a ni a lawmawm khawp mai. Kal hmiah hmiah mai dawn a ni. Vawiin chu tui kan la cheng tam vak lo ang. Tui chen lo lam deuhin kan ti rih dawn a ni. Aw helai kai hi a nuam reuh khawp mai a. Nia tlawng dum hrim hrim hi mihring sul hnu tam em em mai a. A bal a ni tawp ve hrim hrim thin lai hi mihring te hian kan ih kan sul hnu hi ti tawp lo ila pawimawh chu chu ngen na chu chawlh zawk. A ni anga ruah a tla reng a, tunah hian a tlak chawlh lai tak a ni, tui inchawlh vel te kan nei lawk ang a, kan kan chawl lawk dawn a ni, tui inchawlh kan nei lawk ang aw. Aw ka bag hi air tight kha a nia, hei hi eh life jacket a ni nghal dawn a ni, chu chu tun tuma ka bag pack a ni a. Tin tui hi a hran pahin ka pai lo a filter hmangin luia kal char char tur ka nih vangin filter hmangin tui kha ka in dawn a ni filter chu in hriat tawh kha hei hi tiang hei hi ka tui inna tur a ni a. Tunah hianin chhuk thla zel a hei a sir a kam sirah hianin huan an lo nei zel a an pal tlang thla zel a chutiang vel chu a ni a tui a tlem khawp mai a hei lai te chu ri ker ker a ti hian tui la tlem khawp mai heng lai chu zobawk lam pang kha chu a kang chat vek tawh a an bag te zarah hian an chawl vel a ni. An lo inhmang vak tawh lo amaherawhchu vawiin lam sul hnu te pawh a ang viau tho mihring ka hmu lem lo a tah hian an chawl lawk dawn a ni helai bawr ah hian thil han kit ri vel kha chu ka hria a amaherawhchu mihring ka hmu lem lo a ni tun dinhmun ah chuan helai tlang lang hi hei hi. Khumi mual piah vel khu ni mai thei a mau sen mau sen thlen thlak ka tum a chuanin mau senah khuanin base camp backup team ten an lo siam ang a tunah dar thum leh chan ve a ni a te en mai ang ai hian a hla duh nek a chuvang chuanin vawiin chu ka kal thui vak lo a ah warm up ang chauh a ni a chuanin kan tlawng lui tui te kan enkawl thianghlim a ngai khawp mai a. a tawp a zep loh chuan a tawp a chuan chu chu mipui te hian kan enkawl a tul keimahni ta hmangaih taka duat taka kan enkawl hi a tul tak zet a ni chu chu kan sawi duh a an kal thla leh zel ang a ka huh hneh tawh khawp mai hei thawmhnaw chu huh vek tawh a ni hei pawh huh hneh khawp mai chuan thu chawl lawk ek minute chuan kan kal ang. Enge chawhmeh in siam aw zanin atan. Zik lung min pe a hi kan lo tlak phawt anga chuanin ṭin a lo siam kan tum bawk dawn nia. A van tui dawn ve, ka ei chak tawh hle mai a. Chawhmeh rawn hawn pawh kan nghak pah aw. Aw, sangha kha ka rawn man thla nual tur ah ngai ang. Aw, chengkawl leh sangha kha chu ka rawn hawn tawp ang a maw? A bak kha lo ngaihtuah ru aw. Ok. Nuam ve reu sin. Vawiin chu boruak a dai bawk a, a zia khawp mai. Sava chu an tam khawp chu an ngaithla tawh i. Ngaihthlak nuam tak a ni. Helai mual hi kan chuang chhuak a, ka kawh mual kha lo la ni miah lo hu tah thlang zawk khu. Khumi mual liamah hun la ni dawn a ni. Saw saw lai saw a hetiang lei hi lo awm ve leh chauh thin a sehnal khawp mai fimkhur ngai ka pheikhawk nen hi mil vak lo mau hi maw chuanin vawiinah chuanin kal har hetiang khawk rawk a awm loh vang khan a nia tlema thim deuhah pawh ka kal hreh loh an chhan chu. A dali ri dawn a pik tha vai chu noise ve noise ve a kha ni mai maw lui kuang a lo zau ve leh hret satui chu la tlem khawp mai aw an kal zel an kal zel a ruah sur char char maw. Ruah leh ral chu kan do tur kha a ni ve tlat mai maw. Tih hi a lo khuar leh thut zel a, fimkhur chu ngai ve ke bil a hlauhawm a lo zar ve leh a, ti vel deuh hi ni thla chuk tawh a ni. Kal har lutuk lo a, a mual awm dan hi. Ti zo chauh a lo pik rap na dai tlum thih ma ui a rawh a tam ve a tam zik zik ve rawh hi tam zik zik wow what a bridge ting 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 an nuam fe a helai li li thu ve deuh a nih hi oh what a bridge kan ti leh dawn hi hei ting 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 a raincoat ha ang hlauh ka ni leh ta ngaw hnuaiah chuan. Wow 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 a ni mai. China khi lai atanga mual ka kawh kha ka lawn mek a ni hei. Naktuk hianin mouse sen atanga ser te kai an tum dawn a ni. A kal thui vak dawn lo a. Wow zingah na zai a chhuah peng ka hre lo a chhuah hma dan a zirin an thleng hmain an thleng har thei a a lui awm dan a zirin video te pawh hmuh nawm leh zual mai thei a ni ka hre chiah lo a. Sur tam ve ruah sur sal tuk pawn chaw hi ka ka ha mai dawn ni hei hi nakinah pawh base camp ka thlen theih loh hunah thlen base camp ka pawh theih loh hun tam tak a awm dawn a chuta ka ih ka tent tur a nih chu tent anga ka kaih tur a nih chu hritlan te hlawm a hma bak a la thui a hei vawiin first day chauh le nei a chuvang chuan ih ka ka huh lutuk khanin hritlan te hlawm a ni ih base camp ah pawh mei chhem tur te a lo awm lo thei a khatiang kha harsatna tam tak a awm thei chuvang chuan ka huh rei lutuk chuan keimah tan tha dawn lo a ni. Van tha hle, a van tha hlei hlei ve. Ho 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 hian ih tent anga kaih theih tur hianin heti hian hei tah hian hrui a awm vek ta ih hemi hrui hmang hianin hei tian dangah pawh aw chuan ih tent ang pawn a hman theih dawn a nih chu ka bag hi chu waterproof sa a nia chuvang chuanin ka bag hi chu ahh Poncho hnuaiah khan ka ka khuh dawn lo a ni, a ngai lem lo a ni. Pul tha tawh dawn khawp mai, an kal ang. Thing buk hnuai deuh chu nuam khawp mai a, dai boruak dai nuam bawk a. Vawiin chu a khua chhe lutuk a, kal a har ve vek a ni. Har han ti ila keimah hrim hrim chu ka tluang viau a lei a zawh leh rih lawk ang aw leilung hi a nal em em a fimkhur ngai a ka kal chak viau a a kal chak hleih theih loh a ni first day ah khan fimkhur ngai palh a awm thiang lo. A eng a eng day ah pawh palh kha a awm thiang lo a ni fimkhur ngai em em mai a khua ro tha sela chuan thang rei lutuk lo tur a ni ruah sur nasa tlat mai a helai mual hi khit atanga kan hmuh khan e ka kawh va va tun a ni sai a chho vel chu chu Ka chawl lawk a ka thleng thla tep tawh a bawng bu maw tih hi awl teh mai ni aw sava zan riak tur a lang a hian hram char char bawk a ngaihnawm khawp mai thian thian backup team lam biak kan tum ang calling backup team. Utum he khaw thim tawh a ka tawng rin vak chuan an mahni ka ti buai ang aw nge khalam dinhmun te. Tunah hian alu kan kang mek a tah chuanin ar tui kha kan thlak dawn a. Aw e ei a van chak awm tawh va ril ṭam tawh helamah chuan sava zan riak tur nen utum nen kan ri nguah nguah tawh mai. Kan thenawm tur lamah pawh hianin zanin chu thenawm kan nei tha dawn khawp mai a, thlang lamah hian ngu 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 kan ti reng mai a, utang an lian khawp mai. Aw, bawng bu ni lo nia, u tum a nih kha. U changah ka lo ngai mai. Aw, a u chang chi khat chu ni e, u tum kan tih chi kha nia maw? Aw, a le, engtia hla nge la awm tunah khan engtiang velah nge? Ka awm hla lutuk tawh lo chuan ka hria, helam a lui kamah chuanin khua a thim viau tawh mai a, he torch nen lo chuan tih ngaihna a awm tawh lo a, ka rawn thleng har tawh lo turah ka ngai. Awle, lo hmanhmawh lo la, keini pawh hei i rawn thlen chuan ka inpelh fel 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 peih fel hman deuh tawkin kan ring, kan stove hi buaithlak i rawn thleng ngai rawn hmu dawn nia. Awle awle, ka rawn chhuak tep e aw. Awle. Utu hmu saw kan va en lawk ang aw. Ei a hleuh a hleuh zut zut mai a. Ei. Hei an tui bawm a nia ti hian. E helai hi e min rawn lawn ve nia hei e in va fel ve. Ka poncho vel kha ka dah fel a ruah sur bang tawh a hei chu thim tha tawh khawp tunah hian dar ruk a rit dawn a hei minute sarih ilo awm a dar nga leh minute sawmnga pathum a ni tunah hian chuan ka in pack fel leh ang a ka thleng har tawh lo ang. A intlar thap mai a van mawi ta teh thap chuan bye bye u aw ka bag pack ka siam fel chiah hei rua rawn tla leh nghal ni vawiin chu a van chhung duh vel a a awm lo ni e hei ka kilh zo hman tep rua rawn tla leh nghal chuti vel chu ni kan ha leh mai ang pawn chaw kha ka in pack fel a. Kal leh dawn ni. Zual ah chuan sur duhna lai leng si vawiin chu ah nul vek a ni ho hi huan an nei tha khawp khu lai hu eng eng ve ve backup team light a ni maw ka ka light in hmu pha em khawnge aw. Aw lei velah ka lo va awm chin ange aw. Awle awle han awm chin teh. Kal zel ang kal zel. Lam hi a dik ta chi. Ngaw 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 hnuaiah ka lut leh lawk hei ka rawn hmu leh thei rih lo chauh aw. Awle awle ka rawn sawi leh dawn e kawng awm ve deuh reuh a ni thing kar thing kar vel atang hi chuanin eng light vel chu ka rawn hmu pha zeuh zeuh tawh. Kawngpui ka pawh chho daih a maw hei khawi lamah nge ka rawn chhuah dawn ka la hrethiam chiah lo. Lei ka hmu tawh e lei. Aw. Aw. Aw i light ka hmu lei he lampangah hian ka ka rawn chhuak dawn a nih hi lui rawn luang thla ding lampangah khan aw ka hmu pha S_O_S light ka hmu pha yes ka hmu che ka hmu che ka light i hmu thei em. Yap, za vel bawrah khanin hei green house kha a awm a, he lampang a piah lei piah hi min ang chho dawn tihna a nih ber. Awle awle aw. Charlie Charlie. Kal leh a ka chhuak phei tep nih chu mau sen kai nia lai hi. Lei he lamah ka chhuak daih dawn a nih hi zan velah sawn rawng an lo bawl ni awm tak a ni kal zel ang leiah ka thleng phei tawh a umm hei kal phei mek a ni tlawng lei mau sen kai lei an awm lohna lamah ka chhuak hlauh mai a ka let phei leh vang vang a ni hei.